Ramthar Vêng Presbyterian Kohhran te chuan an Kohhran Golden Jubilee lawmna peng pakhatatan rampum huap Faklam intihsiak na Inbuatsaihna na he intihsiak na tel tur hian am Vêng branch ke chipi te pon Inbuatsaihna ngor takin an kalpui mek ani chon Inbuatsaihna chu zan in hian bel chiangin kan lo thlir ho don ani Ole he kabula hian purem moya items and staging secretary oma kan hmalo ka Faklam intihsiak lo tur atana anin Inbuatsaihna kan zot fia don ani ama sain purem moi che baile Jubilee he intihsiak na lo tur hi ama sa in an kalphung te hi min shil fia thengem anni hian round ni an thena preliminary round an te competitive ri me ta chuan branch som pakwa kan intihsiak anga tang chuan som an thlang chuak anga final round a hla pani mangin kan intihsiak lenga common song le kamani du hla pakhat ta chuan pakhat na pani na pathum nan puang top halon ni Vêng intihsiak to ni chu chuta chuanin ani le engtiang takin nge intanga na sai nge len Inbuatsaihna te kha mishil fia le kan Inbuatsaihna kan tran ma ang renga keni hi January ni som pahnia item and staging committee masabera thuwa ta chuan Faklam intihsiak na telve ni se ati a branch committee a thlen ni se ti a branch committee a thlen ma chuan azir chiang turte kan hanin ruata na ti chuan anni Bihchianna an lo nei hnuwa February ni kwa pathian ni zan in khom bana item and staging committee vek a thule a ata chuan in charge te kanin ruat a atuk le February tha branch committee February ni som pakhat ani chu ta chuan branch committee chuan telvedan kongzon ni se thalom ti in tuan handa amaro chu budget te kan lo siam che lo wang khan budget te khamin han siam thattir le a item and staging committee pui ni to loin kan Faklam in charge se khan budget te atel tur te le lamin zeti tu te khan han ngai tu a chu February ni som pasari tho tan ni zan khom bana branch committee emergency committee khan apom ta a kan budget siam cheng sing hi sanga ania member som pahni kan ruata ti chuan lamin zeti tu hin nula lal chan dami tuikol ami le nula lawmna kimi kan branch ami te kha kan han thlen apo khamin pom sakta branch committee in ti chuan in charge te kai soina tho khan February ni som ni le pasari thotan ni zanin khom bana item and staging committee te atel tur te in mukhong na masaber kan neya kan lam zir tan tak hi March ni thum zan kan ti zet na maro chu khami zan kha hun pui polin hla kan zir let asia March ni li zana thole ni zanda sari le chan wea junior department atang kan zir a zan in thleng hian tum som thum le paruk lam kan zir to ni tiang chuan kan Inbuatsaihna ma khopa chan pakhat po kan lam turate hi zirlai in lani wang hin an zirlai ti boi lo tura Inbuatsaihna kan du wang pakhat ani changkim ang chungo alo mong khop mai ani chuanin in changbo ka in Inbuatsaihna te chaboka pakhat na ni thein in beise pakhat na ni hi kan du bera kan Inbuatsaihna ma chan po khane na chuti rol chuan an ma ni alam turate kan fui tam na ber po me pathian fakle choi moi nan kemani talent ti punan imang uti kha ania pakhat na ni chu kan du ama se kan tumber ero chu pathian fakle choi moi ani tuna kan han zo ba ka che khan nangman soidu te inei shimshimem aminga secretary ani chon lom tu soina tur tam taka uma masabera chuan pathian ne na lom tu kan soya thriselna thamin pe a zan somtum paruk lam kan zir chung zonga min om pui min kai soina tene na lom tu kan soi tang mewa tin branch OB te branch committee te kan branch soi tu ten te to pin min choi oma kan budget siam kha cheng sing hi sanga chu ania thlasung lo ula apel do pon ante tun din huna pon kan pel to chianga chunga te chuan lom thu kan han soilok ni ta se kan refreshment kan eila into te ron tum saka tin soi tu mai baka branch member te zinga kan eila in zan in ei tur ko lo tum nge ti te an oma chung a chuan lom thu kan soibok a ti chuan hei kan lam ti mu nom tu tur aprop saka Nancy's fabrication te khian athir man chau hin la work charge vela kha chu kan ti ve thei lo man te min la du mi lo maya chunga te chon lom tu kan soetin kan thom no hi nula puite in
kati ve thei to ka lom tin min thui sak pok na chon lom thu kan soi midang tam tak po an ma ni ti te na zona tlan chemi lo tam tak an oma chung jong jong chon lom thu kan soi atin sei mai thei me lo ka in charge puite ke ka boy khop maya chung koloma katel pui man wak lowa kan in charge ten thei to pin thanem ngai dawin laman lo zer pui thina lom thu kan soi du ami mala lamvek po chak oma mar so khati vek lo menga chung jong jong chon lom thu kan soi ni se tin hei in hliam pal thei te nia chuan exam line ne tuna hian semester exam line ne chung jong jong chuan tong trai pui kan momo khop maya branch member te Kohhran mi puite tong trai puina kan han nge na ni ole he kabula hian Faklam intihsiak na tura in charge te jinga mi pakhat le an choreographer de kabulan ding meka ama sign an mani han introduction min han pek saksela coming to Sandaminia, Glimmer to him in Shezok Ma, the stage name and Yahimi, he do not hand to equal North Vêng ani. Coming to Arnold and Puinia, he Faklam intihsiak na hand in charge kani. ama sa in an choreographer hi zona kan han zon masanga enge izirtir na ate har sanate in tokem emo zirtir an har sa MT lampang te kha min han soi sakla Her satna lian tham to conduction lava, Zertier, her satna lama in Zertir and Nuam Kop Maya Midang Zertir and Joanin, a Chennai Joanin Haiti, model take non vecina ni, but he catalyst on long vecina Mase Amara too, and Mani Bika Hituanin, an mani hian an tum ma zirtir an nuama thiam pon thiam chaka zirtir khami ka zirtir ba khan an mani in an thiam lo lai te lo ti khan an lo chang ve ma zirtir an nuam khop mai alo ambe ole tuna chon nula da mi hi zona kan han zot velenga ama sa in enge member te in zir chungin har sana tok te an omem Har satna lian tham lu tuk tok chu kan om lova ma se I hemi kan zir hun chung hian kan dancer pakhat na lu tuk lavina intipal ve ma se ni po ngai to lu tu kan ni lawa chumi ti lawa chuanin hei kan dancer te zir lai te an ni a khatianga khanin exam ma chon tur te po an ni a han zir thei lo zan te po an nei ve kim thei lo zan te po kan nei ve nuala chu ba ka kan member pathum te thakhat vel kan han zir hnuwa khanin zin an ngai thu ta khata khan kar thum vel min zin bo sana khami chung khanin enge mo chu har satna chu kan tok ve chumi ti lawa chuan an ron then hnuwa pe chuanin kim takin kan zira tun hnaya hian exam turan tama wangin pani khat kim lo zeu kan ne ti lawa chuan har satna lian tham lu tu kan tok lo ani chuanin I lam tur hi member exam nge in shim member som pani an lamang o ani le Glimmer kan han zot lenga enge he choreographer ni nangin mo phurna sang verin karinga tin ichang bokang nang ma po khamya khan hei team te hi te meila pakhanna ni pui thein be se be say chu sang ve khop maya di thei top chu kan chwa ve amaro chu kami kheng tur kha chuanin pathian thu ni ya pathian ina remati chuanin kan ni in kan ni lo ve theya chuwan chuanin pathian ko ta kai ngat top ani o Inbuatsaihna tengor boka chata kalam nge turin du sakna kan hlan cheu an lo no to ke ole he kabula hian Vêng branch KGP assistant leader le items and staging committee chairman ading meka ani hi zona tlem kan han zot ve donani ama sa in pu bizata chibai he Faklam intihsiak ka hian Vêng branch KGP te hi engtik zana nge in lam don ninga ni zan niriat zana hian apangana kan lam donani intihsiak na chungzanga hian Inbuatsaihna le thilang shimshima ponang man soive du shimshimi neyem mishing lama chong kan Inbuatsaihna sa ve khop maya kan naw te pon tanga chu ti rol chonin kan du tu sam ti lo tling thei tu chu pathian chawnia chawon cho member te min tong trai pui hnem tunin kan ngen du chewa tin he intihsiak kal tlang hian Vêng branch KGP moina mo ke mani moina ai chuan pathian ro puina changse kan duwa chumi tu chonin nang kai mani thobo kan ru lo siam na thain ka sia chu te chung ni mai ro se pu bizata I hun hlutak min pek wain kan lome tuna chanan member lam komna hun toy te kan lo manglo kanga ama sa in hei nga ka hi kan han zot ma saberanga enge Inbuatsai chungin har satna te to kemin hai kai ma ami malang jong chon tok lo thian zara ani le phur to em phur ve to ko mai ga Inbuatsaihna te thaboka phur ve to na chon maram ra te hi kan han zot vele lokanga enge Inbuatsaihna te ngor angreng sia I taksa a chawem enge taksalama har satna te neyem
kan taksai a chaw ve thin khop me a chuan lama hian fitness a lo poimawh zia kan she thar chu i hlok pui viau don ni mo hlok pui lu tu o tlangwal remla la inge he branch chhunga chuanin in lo lamna sa ve to ta ni tuna hianin intihsiak na ma chhon turin ni ta inge adang lamna te nangma a omem branch sungi chu ai kan in shefek ta ai le ngai ang hi kan lo lam ve deuh thin bang hian azam om lutuk lo ni chu lo lam than timayang vai ni thum ve lo lam to chuanin maro chu tuna chuan rampum khobani to bang hianin tlem chuan a borok chu dang ve deuh branch sung ai ngot chuan ani le i phur to ngei hupur ka phur thaw ma se azamum ve deuh ka ti ka phur thaw ma se o ka zam ve deuh in branch in choreographer tin han roya ni a enge in choreographer hi nangmana I hmu dan le enge azirti dana cheute in lung oyem ti khamin han shil vele shim la lungoi khop mai ani tlu hi anom choin ga selo mizoram ma chuan asan chu thane min ngai pui em em ai kan ke mani lam thang lo te kan in pol nok ta khanga khan mi zirti dana thiama azai dam em em boga mi han vin te le anga ane ngai lo maro chu sikuna sik thiama chuan choreography a point sang em em hei faklam te chu movie ta puin ang put thini chu ani chu idea anei tha hei kan move te a common lo in a moi thine em ni chu experience to na ting a lang thin ka ti min zirti a thiam chu chen me ro sa ole he kabulami hi namlam entirin mizoram pon lama karthum ve lai me azuk omania enge iron ho nuwa zirzom le lama te har san te neyem enge nangma lama har san te min han shit har san na em vak lo he moi puya le nga ka te ne hang gam pathumin kan zira kanon hoa kanon thlen zan kha gan chola bak chu he gala zir ve deu chara ingla boi puya hi a rondam lo ho deu chuan nga ka poi rondam lo ke ma zo eng tin bak ma hang gom la baka kan choreographer hi athiama ke ti dan to ka lo thiam to pa he kan lo thiam ve zung mai min zir tir thiam o he Vêng branch te han wan le thak takin MDC lama an choreographer member an lo nei hlo me a zon na tlem kan han zot ve lenga enge I member puite nang chan isha chiang dewanga zirtir an har sa em enge in teamwork te chaim tikha min han shil ve lela rin ainan har salo katia hei branch week vela te an lam kalo mu ve fo to ta chuan khata hei ke mani pona a chazwal kan tiang kha tu na hanin kan thlang chwa ka nia an mani po hi an flexible chalum katia hei step han shil hianin inge ti har sa deu tura kan lo ngai ang chi ang po hi voi ni thu man han zir chuan an ti venghal theime an fak kati anin pek na hlu ka ti bo ani le hei nangma po zirtir me ni lo khani han lam tel ve don ania nge kha effort to em nangma eng tin nge iril ro khamin han shil ve le shim o apur dang dai katia hei thil dang ain a chanju rampum huap te alo ni na la ya khan hei branch I o mewa hetia kan han lam ve thei tur kha apur kati chata kalam tuin do sakna kan hlan cho o kan lo me ole khati zang kha Vêng branch KGP te anin Inbuatsaihna kan thlir hau the te chu ni a chata kalama pakhana ninge thei turin du sakna kan hlan ne